Vawiin chu hei helamah Champhai phaizawl lei letah hian vaithang khan han kam leh a tichuanin hei kan han chawl a helai tlang mawi lutuk tak mai hi mual nuam piah hian a lo awm reng mai a tihian hei a mawi zia hi a chung khi tikhian a zal nuam bawk sia tihian hetah hianin hei tihian an inphei tau la hei a la awm phei zel a ni an lo hmuh ve tan ka ti a tichuan hei eucalyptus kung hlim hnuaiah hian an awm bawk a khi ti laiah khian mi kan leng nasa a ni tun hian hawng an hawng rem tawh zawk a hei tunah pawh an la awm hetah hianin a la awm phei a a nuam em em a ni helai hmun hi ka lo la kal ngai lo va. Mual nuam chauh saw maw ka lo tia, mual nuam piahah hian hei tiang tlang mawi hi a lo awm ang tih hi ka la hre ngai lo reng reng a, chuan hei hi ka rawn ti lang a ni, mawi lo tih ve ngei ka beisei a, champhai hi a lo nuam a, a hmun hi ah boruak a season hrim hrim a hi a nuam a, a tlang awm dan te sik leh sa boruak vur han tla vel te pawh hi. A nuam em em a ni tunah hian thlai ni tla tep a hei ni ni tla tur rawn eng velin a rawn chhun a ni ta a hmunah phei chuanin a nuam em em a ni lo kal ve thin dawn nia tah hian thangkhatna ka kama en phawt dawn a ni ka target a nia vaithanga hi heta hi umm. Hei chu la per lo a tichuan ka kam na a ni lo va hetah hian kal thla zel ila e e khi ti lai mi khi aw ka ni lo maw khi e khi target hnuai khi lo bawk ve ngut mai pakhat chu hei lo awk ve hlauh e fuh dawn e tlai lampangah umm lo tluk pui a nih hi lo tlu e helai phei ka kam hi a sazu chu lian lem lo khawp mai a he thanghnih ah helai ka vih hi nia helai ka mi khi nia thanghnih a lo tluk pui e tah hian thangkhat ka kam a hi hei chu la per lo a. La per lo va tah hian thangkhat eh khu chu lo awk a ni maw a va lian lo ve mahse kan phawi nge aw a rual bawk a nih hi thi rual an tam a nih hi lo awk ve leh e helai hian en bawk ang a. Thangkhat eheu hei chu a per ve tlat mai enge aw hi eee va hmim a nih hi enge ilo kal a aww sazu awh nan kan kam a enge maw ilo kal le aww pawh ni se kan awk ta sa sa te chu kan lak ngai a ni sava hi ui awm thin khawp mai. Umm a lawmawm a ngai tho teh ang sava awk e. A lo tal ve nasa lutuk ka hei heta te hi ai ham man hla thin e thek thek mai a. Lai mi hi per lo va hei hi a thang a awm ta miah lo mai a a lo tluk pui daih nge nge ni anga sa in a la nge ni ang le hei helai hi ka vih na ania hei hi a kawng a ni ta hei helai hi maw. Ti hian a thang hi a bo ta daih a ni hei helai bul ka kam hi chu ti hian a awm ta kawng kan ve ve an nia hei ka target a ni chiang a hetah hianin light ka lo keng si lo va tlanpui nge ni ang tu zing lamah zawn deuh a ngai dawn ni hei chu hei hi a vaithang awm a hi ka hmu miah ta lo mai a pawi a ni e. Kan en leh dawn a vaithang te awk tak ang maw. Awk lo tak ang maw hriat lo a ni. Nizanah khanin ka vaithang min lo khawih sak nual a hei helaia hei helai hi lei let a nia nizan min tlan khan ka kal khanin helam hi chu an la ti lo va a chhak lamah khianin eh lei let kha a awm a an lo lo thawk mek a ka haw thlak lamah khan ka thang hi ka lehkha tar ka tar ket zawng zawng an lo paih vek a tichuanin ih ka thang an lo ti per a a then chu pawh bial tlangah te an lo dah bawk a zia lo khawp mai a hei ka target pawh hi engmah target pawh a awm tawh lo a ni. He chho hi kam chho na nia tah thang na ai ha hei chu a lo per then a ni maw ka vei tak a thar lutuk a hrethiam a nia hei chu hei chu he hei chu a lo awk ve hlauh e hei a lo awk ve hlauh mai hei chu a va lawmawm ve chu a awk a. Heta hi enge a chu a per lo va chu per lo va hei pawh hi a per lo a nih hi per lo a helai hi nimin tlaiah hian ka thang hi a bo daih mai a hei hi. Hei a kawng a ni maw a tha ropui si a min laksak tu an awm a nih ka ring tlat. Kinah haw lamah kan zawng chhin ang zawn nawn leh ngai hei hi enge an aii hei pawh a lo per that leh tawh ka va ui em aw. Phei leh dawn a hei ka target hei chu lo awk ve leh e lo ngawi a e pangai viau ve hei chu pangai viau e pakhat awk phawt a tlai phei ah hian hei hi. Hei chu per lo a nih hi per lo va pahnih hei hi per ding ka hria a a aw kem aw kem aw kem a aw kem aww a lo awh thelh leh a nih hi hei chu a va han pawi thei ve pawi thei ve aw heti lai hi chu. Per lo a ni maw aw aw tur che alawm le engei lo per lo ngei awm ve awk ta che hei hi enge an hei pawh hi a per lo ang nge awk em kawng tha sin aw heti hi a per lo a. Aw ka awk em awk lo maw ka rawn ti lang zel dawn a hei chu a per ve leh a awk ve ngah ka rin chu per thelh chu e va te ve pawilo e tha tho e chu chu hi a vawi thlak a ni a then hian per thelh a a then hi a te pawh an awk ang leh lui bawk a ngaidang kam hi kam thiam a har khawp mai. Kam hi en leh ang aw ah lo awk ve leh e va lian lo ve va lian lo thei em te an lian tawh lo a nih dawn hi hei enge an. Ui lo per thelh ka ui tak ui lutuk hian thang hi yes le hei chu lo awk ve leh e hi per lo eh lo ei vek a nih hi hei chu hei ngei awm ve. An lo ei hek vek mai a.